Khovela thona che chuan na lian ber le rap thlak ber film siam tu ten uluk tak an duan lok ang thlapa thleng ni mai oma moi chu kum somli pathum kalta khana thleng kum sanga zakua somsari pasari march ni somni pasari ania kum sari leka upa ni chunga Khovela thona lian ber ni na hau thei Boeing 747 thona KLM flight 4805 chuan passenger zani somthum panga phurin Amsterdam Airport achu sana anjinga hin no pang somnga pahni antel nge nge chuang zong hi thoktu tenen mi zani somli pakua anni heti la hian Los Angeles International Airport ta tanga thlok chuak Boeing 747 thlona tho Pan American flight 1736 chu New York ka John F Kennedy International Airport ta chol lok zoa atum rampan turin van sang lama ain vor chove bok Pan American hian passenger zathum som riat le thoktu som paruk an vain mi zathum som kwa paruk an chuang heng thona pahni Netherlands atanga chuak le New York atanga chuak te hi an bulchan na inang loma se an kalna turai nanga Canary Island Grand Canary Airport Las Palmas ko puya atanga kem som pakua hla atum tur ve ve anni mase har satna omlo an thlen rual don lo ba ka lo thleng rual po ni se har satna omlawa mumal takalo tumtir chu ni tin airport kaldan pa ngai ani khuwa tha tluang takin an thlok ve ve a har satna an nei lo ma se chuti tluang tak le thlamuang takan thlo lai chuan thlona pahni te chuan chanchin du omlo tak an dong tlat mai an tumna tur Grand Canary Airport a chuan Canary Island Independence Movement te bom ti pu awangin mi pariat an thingala airport khar ngala ni thu an donga thlona engma tumchi ani ri lo awangin Tenerife Clear Cara Los Rodeos Airport tuna chuan Terrific North Airport ti alo ni to a chu hmuna lo va tum phot turin hriat tir an ni anni ba ka hian Grand Canary Airport a tum tur thlona dang po hmun danga tum tura ti an ni veka a then chu Tenerife a tum tura ti an ni ve nge nge thu an don ang chuan KLM flight chuan Canary lam panjui lovin Tenerife panjui ngal engma har satna an nei lowan tluang hle khuwa po a tha Canary an thleng tlai deuh don ti lo chu buaina an nei lo Pannam flight crew te ro chuan rotna dang lo nein airport a har satna a om chang an lo ti fo angin atum thei hun nga nan airport dang pan buang bar lova airport chung boruwa ka lo thlo kwalan dila darkar ni ai thlo kwana tur dai thlona tuien la nei thu an report tel bok ma se Tenerife pan tura thu pek an nia an rotna chu hnolani Canary Airport thu nei tu te hian thil thleng tur han relok thei lo sela chu boruwa kan lo thlo kwalan phal nge ang ma se malam hun relo mihring ve tho an ni awangin thi turin an tir ti an rebik si lo chuti an phal lo ta ka chuan KLM ang bokin Pannam po Tenerife lam panina in hera Tenerife Airport an pan ve ta ma se har satna ala omlo Tenerife Airport an cholanga Canary Airport ta atum thei ve le an thlok le anga an thleng mai don ani thlona pani te chu Tenerife atluang takin an tuma an chol ha dama hun engemaw chen an chol nuwa Canary Airport ta atum thei to thu hriat tir an nia an thlok le thei don ta ma se KLM flight captain chuan an hun ol chu mang tangka in thlona tui lo thun tira a khat lo thun na du awangin ala che son theilowa Pannam thlona nen fit som pani leka in hlata din tir an ni awangin Pannam chu KLM chuan hlia deuh runa Pannam captain in du angin runway a mu chiang theilo Tenerife Airport hi airport lian ani lo awangin runway pakhat chi aneya asira taxiway pakhat an kaltir bok taxiway chu runway le terminal in kalpo na te bungrua lot le unload baka thlona tui thundona thlona park nan te man ani tin aircraft kalve theina turin airport te dewa chuan runway sulin kaltir ani fo bok bompuak wanga thlona divert he airport a tumtir anom nual baka taxiway thui ber runway sula kal chu an siam thatlai alo ni bok awangin thlona lian thok chuak tur chu taxiway te nawa chuan anin siam rem fe angai ani
chuti lain KLM flight in thlawna tuian thun baka an thun zo po dat sung kwa pakhat member pali te chu thlawna an la lu ve lo awangin an zong le ri bok hun rei tak ero an zong boilawa an lut felta ma se chuang du lo pakhat ala om tour guide nula pakhat Tenerife bialpa ne na khosa chuan an chol khotlai to awangin Tenerife chuan lo bera atu ka bak ale don lo ti asia bompuak boruak vel nen atu kan let nga langem ti po hriat ani lo awangin ama uai tu lo rit bok nen a chuan chunzom ve du talova adam chunga thil ti fu beran hial ome KLM chuanin pe ve tange nge kongkan khara mi chuangero pakhata kiamin zanhi somli pariat annita ani KLM flight chu atol chuakta a air traffic control in runway 30 ya vein her turan rilangin chulam chu apan pheitran KLM in pe hun lo ngak rang tu panam thlona po KLM nunga kala runway 30 topa KLM thlona vein her chungin chuana pathumna runway lai hall vela omma tanga chuak turin hril anni ti chuan thlawna pahnih an cha chuak ta khua tha a an chol chung point kho mu athui tha ma se mak tak main an chu adon hnaya chuan chuma ron jing chuka reilo te a pan American thlawna khaltu te chuan khua an mu lei theilo ngal chum chuan airport atuam zau zela KLM lampo an kho mu atoita air traffic control lampo chuti tho in mu theya loi anom talo chuti lain pan American crew te chuan air traffic control atanga runway an chuasan na tur kong hriat tir na chu an hre chiang lova the third one ti an sei chu in biak po na lam chian tok lo wangin the first one nge the third one ti an hre chiang lo tlat rislak na chian ni lo ti an hre chianga an vazot non le khuwa mu lei thei to si lo ale lama KLM thlona avein kwal mek bok nen controller lampo an boi rutan the third one sir 1 2 3 third one ti in man mo takin an ron chang le ngal ti chuan an tlan zela chuana pakhat na le pahni na chu an muwa an tlan pela ma se kokpita crew te thu soi anuan ngai thak le changin an chuana tur tak exit 3 chu an mulo ti hriat ani chin chi na aw mu mal lo wangin chumjing kara chuan mulo pal thei tak tur ani bok ti chuan pan American chuan a chuana tur peng atlan pelta apoi via wangem towar le thlona pani te in biak na hetiang hian lo ngai thlazuila tlaidan nga le minute nga le second som thum paruka KLM flight chu runway topa anom thu le chuak tura anin pe thu puan ani dan nga le minute nga le second somli pakhata KLM first officer chuan lo langak ro air traffic control atangin phalna kan la dong lo aron tia KLM captain chuan ai ka hrialom akal thei to ang kan zo tange ati vele a dar nga le minute nga le second somli atanga second som nga inkara chuan KLM radio atangin anin pe thu le ATC phalna an nga thu puan ani dar nga le minute nga le second som nga pathuma atanga dar nga le minute duk le second riat inkara chuan towar lam chuan phalna pe in an chua dan turan ron riat tir toy te anin biak nuwa dar nga le minute duk le second som pakhata pilot chuan thlona break athla dar nga le minute duk le second som palia kan kal do ne ati zo chuan kal turin thlona athunun ngal mase to warlam chuan dar nga le minute duk le second som pariata ole mase lo ngak le hlekla kan ron bele angche an lo ti vele ri mase KLM lam hian radio signal lam chian lo awangin atir lam lo ngak le hlekla ti chin chi an ria an nga lek nuwa towar lamin an biak le chungak lovin an kalta heti la hian pan American thlona po an chuana tur an la mu lo wangin an la tlan meka dar nga le minute ruk le second som hnia pan American radio chuan an la pen lo thu aron puanga towar lamin runway 30 an pen san huna report turan ril chu ole kan ron soyang tin dar nga le minute ruk le second som ni pakua an changa towar lamin ole kan lo me tin dar nga le minute ruk le second som thum pakhata an lo chang le thlona pahni le Tenerife towar in biak na hnung ber anita ani
air traffic control ne na anin biak zo rual dar nga le minute ruk le second som thum pahnia chuan pan American captain chu chuavat vatangai tin awa pan American officer le engineer ten lo hrengalin an chol reya wanga man molu tuk to an ngai ale lama ke lemaron tlan phei mek ma se anin mutheilo pan American in an pen na tur mulovin an tlan pela kelem la towar kol hun ngak lovin an ron tlan phei bok KLM flight engineer chuan in malam kha clear lo awang ve tin captain abia engmo tin captain en lo zot let tunge ani hriat lo chuan oni e tin lo chang vele engineer chuan pan American ani so in malama clear lo waron tile a captain po chuan ani so ati chuai rai dan nga le minute ruk le second somli a pan American captain chuan chhum kara metar za sari vela la a KLM landing light avamuta lau thong takin ate zui ngal dar nga le minute ruk le second somli panga pan American first officer chuan zuang tharu ron ti chula emi hnu lok dar nga le minute ruk le second somli pasaria KLM captain in e khaile ati chu dar nga le minute ruk le second somli paku a thlona in suri in a zui ngala apoi zota chu second rei lo te chunga thil theng chiri tak chuan khovela thlona che chuana lian ber a thlena KLM flight chu thlo man tum ni om takina hmalam chu boruaka akang chho mana ma se tum aya ma thlo tum mani awangin thlona an thunun mumal theilawa a hmalam akan line a hnunglam chuan le shoot pan American captain pon an thlona break a kuai ve ngala ma se atlai to thlo tuma hmalam kang me KLM flight chuan pan American thlona chu a supheya leya insole dotin fit sang khat chuanga tlenga akang zui thlona tuithun khatlim an ni awangin a kang thalu leya KLM a chuang mi zani somli pariat an thia pan American a chuang mi zathum somthum panga an thibok thi zong zanga somriat pathum ni in thlona che chualna thi tamberna ania pan American a chuang mi somruk pakhat an dam chuak lo thung dam chuak te chanchin tlang puile an thu soite video sana ti chuale kan tum don nia